In awm em? Ei 72 question atangin kan lo kal a. Question maw? 72 question atangin in thil zawh duh cheu ka nei dawn a, in zawh thei ngem? Ka lang tha em? Ka kal teh. Enge min zawh duh a? Enge min zawh duh han sawi teh. I ngaihzawng te in nei em? A nei e, kei chu ka ngaih ka biapa chu maw Mizorama milar pakhat nia hriam a hming chu ka thup anga hei chuan a nei lova hmu zo lo. Nang ei chu. Pui rinawm deuh in pariat ka kawp thin. Hele. A hetlama tin lo kal a. Chuan chaw in ei tawh em? Aw hei tukin chu dal hi kan hmeh ta daih luah an ti mai ta. Ngi ngi la sil lo ka sil rawh a hetlama hian sil rawh thei saw. A i zak thei lo zep zuap a i sil ni i sil ni. Mawi lo. Tinge ka kawm cheu hi insual hun pawh ni lo si. Next question. Enge i chawhmeh duh zawng mi lo hrilh thei em? Ui chu ai khan min zawt thiam lo em mai. Min zawt teh nangmah hian. Chawhmeh duh zawng maw? Ie an tangkau phek bai leh maw? Ie bul uih kan ro a ni ta a ni. Bawkbawn i duh ber kha mahni ah pawh bawkbawn bawkbawn ka lo rawt suah suah a rilru na lutuk ang unau nu te hi. A mi khatiang a sawi zuah zuah ngai a ni. I bawkbawn hi. A ti tah hian lo thu teh vei vei suh a. Bawkbawn hi a ni chuan tui a ti lova nuam a ti. Chuan maw in mipa duh zawng ka u zawt ang chau aw. Kan mipa duh zawng maw? Aw, tu zawk in nge min chhang hmasa dawn? Ka mipa duh zawng chu maw umm a cool hle tur a ni, tawng lo tawp mahse pawi ka ti lo tang chu. Nang. Kei chu hausa deuh bike nei gold digger ka duh a, keimah hi gold digger duh zawk chu ni em? Sum nei mi chawm thei tur hrethiam em? Tawng chu chhe lo ah lo borual pawh ni se a ro sum zawng zawng ni. Ui chuan kei chu ka duh thu sam leh pakhat chu maw putar barak kheih a thi thut thei tur neih ka duh. Tawngkam mawi te hi hmang thin la sensor ro aw kha kha chu ka ti. Zawhna dang ka zawt leh lawk ang chau aw. Hei hei nu chu ti lang tawh suh aw. TV a Makeup ah hian maw eng company te ka in hman thin min lo Makeup ah hrilh. chuanin kua ka dawr ami hi ka hmang tlangpui ta i a tha tawp ta hei i makeup man to to hman vak hi kei chu ka mamawh lo ta kua ka dawr ami pawn ka mawipui thei ta a ni. Entir nan saw nu ang te saw Thawchhuah nei si lo sawnin Huda Beauty, James Charles eyeshadow ka hmang e te ta saw an ti a, hmel saw that pui leh lem si lo a. Ui Mizoram beautician number one ka ni ve hre rawh. Ui beautician ti khan beautician a intia a mi chei te phei chu i a ngaihna awm dawn lo hrim hrim phung Mahni ah pawh ui mi pahnih ka chei hlum chhak. Phung zawl ah a chhuah thin a maw makeup a chei te hi. Heta bang hian lo kal la. Hei hi kan room participation te hi a to em em ta a ni. Hei hi i Rangkadar tui luan, Kim Kiman Rangkadar tui luan tih atanga siam kha a nia. Hriat hei hi samzai pak i sap nu samzai atanga siam chhuah a ni ta a ni. Kan hair colour hei hi umm lo kal la hetlama ti hian kan TV hi ah aw Sony pawh ni lo a Oni a nia oi a che tawp a focus la oi kan TV hi hria em. Ui a changkang dup a Sony pawh ni lo a Oni a ni ta hria oi Oni company ni ta ni chu tha tawp ta ni chu i lo hei hi kan TV hmat kum a i an siam chhuah a nia hei hi granite a nia a chhuah thei tak tak lo a granite nia tumah chu sawi chuang lo lo ui ka lo tawng thei mah mah thin a hetlama lo kal leh la. Chuan i thiannu khi enge? I thiannu ni lo kan awmpui nu nia kan thiannu kan ti mai mai nia hei tikhian ka phuah an tawp ta a ni chu kha inchhek si rawh chhek si rawh khatia lo inchei hum dur dur ni lo. Ka inah hian khatia mi ti i ka ini ti a maw? A ni hing heng hi fit fit che hian. A ni maw? I in pahnih hian Tu zawk nge hmel chhe zawk cheu? Ui chiang sa ring lun hei te chu sawi sawi ngai mi khatia camera i focus zawng pawh khan a sensor thei lo hrim hrim a nia ka hmel hi. Chuan hei hi te hei hi hei hi i hei hi Juda Iscariot a no hman hlui kha ka lan chhawm ta ni chu a thla ka ti ta kei hi Juda Iscariot khawn biang ri ka ni ta a ni. Chuan hemi flash te hi Isua hun laia. Peterana i Juda Iskariota a vawmna hlui khan i hria mai a ka kawi deuh ta a nih chu. Ui dawt sawi theih nia tha peih hi I ek a chhuak lo mi? Maw? I ek a chhuak lo mi? Ui i sawi tak ah chuan ka va insiar anga heng chu lo kawm la mahse kut kem a nei em lo veng rawh. Aw. Ui kha nu khan i kha ke kem pawh a nei kha nu khan mahni ah pawh kan thenawm dawrah sawnin artui pang artui panga ken la chhan chhuak hram le zak thei lo nia. Thiannu i hmel hi ka lo focus chiang lawk aw. Engte ka amah kha focus a ngai lo maw tikhan camera kha ka lo vuan mai nga heta mai lo kal la ih hei hi ka fa te an nia mate ih ih ka fa te hi ih patel lova ka hrin a nia ka rai ka nia kei hi ding ka la ni tihna a ni chu hriat thiam tunlai ngah chuanin tuma hawlh loh tihna. Aw la hawlh pawh lo ui sawi. Sawi chi pawh ni na ka tiang hri hriam em. Hei hi Rulpui Ludini Ralte a nia, hei hi Thangchhuah Puana a ni ta a ni hri thiam em. Ka fate hming hi ka bawn loh em chuan Mizo, Zo hna thlak kan nihna ang hian Mizo taka i hming phuah ka duh ta a ni. Aw. Hei hi Uite Pangni Ralte a ni ta a ni. Ka hming dik tak chu maw PC Hrangkikuari Ralte. A lo PC leh ringawt tawh enge PC khan a lam a. Pachuau. Chapuau i ni khan an pu pachuau pawh ni na. Tunah hian in nangmah ni hi in in ngeih lo ve hrim hrim tihna ami? Tinge in in hnial reng na chhan? Fanu ang mai a ka en ania. Wee! Zak thei lo e! Hetia TV show ah hi chuan in engtiang tian a chawng duam duam zel a mahse a rilru hi pawn lam thianghlim chhung lam pawh hlawm che khan emaw bon ania he mihring nu pawh hi. Cameraman an thatna lam eng kal ah te an kal a, khatia kan thing an to ah te hi chhut run run a, zawh duh te ila nei em? Min zawt ve zawk tawh dawn mi? Aw, dik tak a sawi chuan cameraman i Kan ina i lo hetianga media an rawn kal hian dam hian an chhuak ngai lo hrim hrim alawm tiraw.